NITIN ISUA NEN Ngaihtuahna zong song te lalpa iswa mengin chibai thaber kan buk le acheu voina ta na kan ngai to ho tur chu Chatuan Ngaihtuahna ti hin yang mi fing chuan a ma hun tur thlir lok thiama chumi tan chuan aloin bot sai lok thin malam hun thlir lok na chang hrelo tun din munang zela atla chopanung tan mason hal sa le thin khovel dana po malam hun mulok thiam te chu mi fin changan cham zela dam chung hi Chatuan reizia Ngaihtuah chuan toy te anina a ma se Chatuan Ngaihtuah lem lo tan chuan rei khop mai abik takin shom tuar tu tan nikhat po hi reya dar kar khatlek po hi rei tak atling thin dam chung shom tuar reng om tan chuan mishing nun hi an selok chak om rum ani thei khopang lali swa rei lo te khovela a local chung khan Chatuan reizia minun ko mu chiang leina hriata ama neilova Chatuan hun mang tu turte ta na Chatuan rei tu zia phechu Ngaihtuah ngamom lo khophia lani ang kan ring tunun ngei po hi Chatuan thlir na atanga kan rem fel lo chuan dam chung thil ngot Ngaihtuah na mangin kan ni turang ni theilavin kanom thei tho boka kan lom na in nga na tan leya kan thil tan te hi te funga kan man thin chuan kan ti sol ve fo do na ni pola chu she om na satak akal tlang lain nakina ro puina ti lan tur nen har sat na ton te an khai khin fanga sumi awang chuan ahlim na lak bo sakina om lova dam chung thil le Chatuan thil a thliar ran thiam mawangin eng tiang po a nun dan na thiam to thu hi alo soi chuak hial nge a min mangai tu lalpa ne na Chatuan in kanom don ti hriat thlat na atang lo chuan khovel hi shom ti na alo lian ol sam hle thin Chatuan mu thiam na tar mi thi kan bun thar theu lo chuan thil hlu le poimo zok le thil ho mai hi kan thliar sang theilo fo thin tuna kan ta na hlu em ma se Chatuan thil Ngaihtuah hlut na nei lo tam takalo om si a en tir nan in chung bong ro thatak tak nei thei te chu chak omina tha em a ma se chu chuan Chatuan na tan chom thei mal som na lo om vak hau lo nia Chatuan na tan chom zel thei lo thil boi pui na na dam chung hi kan mang ral ani chuan kan ti ui om hle don ti na ni kan trong trai nun te thiana wanga thinlung thiang lim na te midang mangai theina thinlung te chanchin thashil te thian hne na thil pek le midang tran pui te le thil dang te hi an hlutna an dei reina chutin hlutna pethar non le ila pathian ne na in lei chin na hida poimo masak bera nei thar le mol la lei hi kan chwa san hun lo la thleng ve anga dam chung po dai lo tur thil thleng nen thleng phal hau song u ro hlu zinga hluber chung ta chuan Chatuan an dai zel nge thin ti hria in Chatuan dai tur ro hlu dik tak te chu chu chuak in chung ta chungai hlu thar zelang che lalpan mal som zero se